o trao thla ni somni pariat tho tran ni ani a o le tun lai chu India le Pakistan boina kan ngai ven tlanga India mi puiten hei hi kan ngai ven tlanga India mai ni lavin khovel sarkar rang te po he boina hianin enge thleng don India le Pakistan hian full scale in dona an kalpui le mai angem ti te an ngai ven ve thup mai boka tuna hian UN lam an ron tong chuak vele nu a hei India chuan Pakistan gameplay mai ni in anga yani atan tira khan Jammu and Kashmir Pahalgam sa tourist somni paruk zet thi na khanin UN an ron tong chuak lova amaro chu India hian Pakistan hen nor seka ramria te tin diplomacy lamate sipai malak na te India hi alom lo hle ni athin rim hle ni engpo India hian a huamani ti hriat tur khop khan kan ho tu te an che chua ka nia buaina tension asan chhozel nu hian UNSC chuan kha thil adem zia kha ron puang chuak velia kha ka chaina malak na nia ngai ania ainga poni se tuna hian an boruak khi ala dai hlei thei lova malak na rang kalpui ala ni chhoze la chung tele thu thar omang angte tuntruma hian kan ngai thlatlang le dona kan hria tangin Pahalgam smona buaina achua nuwa India mi somni paruk an thi nu khanin malak na rang India chuana kalpuya India rama Pakistan ram palai na thokte chuak turin an tiatin Pakistan khwale tui India ram state ranga anin phum ruem ti zong chuak turin state tin chief minister te union home minister chuan hriat tirna ti chuakin an huam chung state a Pakistan mi le sa dap chuaka thon kir tur te khanin malak na khalian takin kal chho pui ani kha chung te chunia tin Pakistan lampang po hian ngoi hle bik lavaram ria sipayan che ka bangkar te heta Punjab ram ria te Rajasthan lama te tiang khan an inzar pharve nia hriat ani bukatin Pakistan hianin missile an test luk mai boka chutiang chuania tin atran tira India in Pakistan laka lungoi lo zealan tirna atana ahmalak Indus Water Treaty kha achua san ani kha hei indo voi ni India Pakistan in an kalpui hnule sanga zuko songpo poko a Kargil indona achua lai po khanin helai Indus Water Treaty hi India hian ala chua san ngai lova tuntum hi World Bank ina he treaty a kalpui rampani te tan treaty a kalpui India ina achua san voi khatna nia a suspend voi khatna hani mekani a suspend amaro chu India hian action lian takin la lo ni na hriata Pakistan lam hian hlau thong hle mai a chan chu Indus lui peng Jhelum chenep ravi bi sutlest kan tiang chi chulaya lui peng rang te India le Pakistan hian inrem na siamin India hian lian tak mai na khuapa chutiang chuanin he project hi mana tang to in rampani ten helai ram rian chhor tang kai nia helai Indus Water Treaty za asom ruk hi Pakistan helai biala lo nei tu tenan mang tang kai mekani chu India hian adang char thaya adu chuan dila chuasana ni chuan India hian helai Pakistan lo nei tu te man thin tui hi atitop vek thaya anmamo ai tam tui po pe thei bok chu tuna thil kal mek le Pakistan in an pu na thar chu ni ta ni Jhelum tuna hian tui lian om meka Jhelum tui hi ani dan tur a in tuna hian a lian mek nin Pakistan chuan an soya India hian Jhelum lui asa ani tin isu thar ranom chhole meka hi hian an boro ka ti tang chhole meka ni Pakistan official te chuan India chuan Jhelum lui ani dan tur a in aron chhuwa tam ni in an puwa mipui te chu Pakistan lama mipui helai Jhelum lui thlang lama omte in ral ring turin Pakistan chuan thupe ka ti chuaka India chuan Jhelum lui hi mamo ai tam aron chhuwa ni in Pakistan chuan a puani Pakistan media te chuanin Jhelum lui tui apung hle ni nan soya he thil thenga hian New Delhi chu mo phur tu ani ante tun thleng hian India chuan he boina chungchanga hian thu chhuwa la siam lova Pakistan official te chuan he lui tui aron tam zela ni chuanin mipui te tan har satna lian tak a thleng don ani
chuwangin inral ring turin thupek kan ti chuak ti in Pakistan nam official chuan an soi Geo TV News reporting chuan SDMA Director Said Qureshi tu soi aron tar langa Jhelama lui level tuichim chin level chu fit thum zetin a sang to ni na soi report a chuanin kumkhat chunga Jhelum lui tui kumtin voin hun anga Jhelum tui long han khai khin hianin tuilian hi aturulu tukani amairo chu helai bula hian vur atama vur hi nasataka tui boxi wangin Jhelum lui hi arun lian ta ni tin Geo TV News reporting chuan ati chuaka District Administration chuan mipuite chu Jhelum le abul hnaya kallo turin a hriat tir bok Pakistan Army News in media report asiama chuanin India chuan Jammu and Kashmir ra atui kho atangin tui achua beltira hewang hian tui level chu Q6 sing ni sang ni zetin apung chho ni in apuanga report a chuan Pakistan lam op Muzaffarabad amo sa chuan tui chim china pung chhawa mipuite po chulaya kallo tur chuan hriat tiran ni safe zone om theina an thu chuan siam ti tarlan ani bok tuilian report oma wang hian mipuite chuan hlau thong hlea emergency service te chu malaturin an normeka mipuite chu arang theyang bera helai mun chua san turangen an ni bok Jhelum luilian tuilian thu thang hi pahalgam sphere fiak be pui thlakna awanga Indian Indus Water Treaty ati top nuwa ni engamozat nuwa thil thlengania khamine na inzom angin media tam tak chuan an nga yani India le Pakistan hian indona lian thamle ate nau conflict neune le ram ria han boi do hattenen indona ang han chiar the mai hi voi lian lo ma chon to chung jong jong apo chuan helai Indus Water Treaty hi alo dam kho chuak to sang kha ko somru ka zia khania e thu thlung hi rampani inkara World Bank hriat puina zi ani nge ani kha he thu thlunga hian Indus tuile helai luiluang te chu rampani ten anin sem tur ani a chutiang chuanin kumtam tak chung sanga zuga somruk chawa tangkhan local chho pui to ania tuna hian helai tui khoi hi India chuan engangin nge Pakistan room thaina na man don ti te po chu media te chotui ta khalo ni ve bok zela soitongin helai lui luang za somruk hi Pakistan lo nei tu te chuan an hmang tangkai me kan nia India hian in akhar phui ve kan ni chuan Pakistan lo nei tu te tan hian chiat na ni ringot dona tin an mamo ai tama hoti rani vaip chuanin chiat na lian tak khathleng thei tho tur ani bokani chung te su helai rampan hi buaina akal mek lai hianin borok ti pun nun tu zinga mi ani chho ve mek bokani chuti lai chuan Pakistan thian tha China haronin rola Pakistan athlop zel tur thuaron soya pahalgam sphere fiak be pui thlakna awanga rampan hi buaina su tipun lun lo turin China chuan thu chu an ron siam Pakistana an thopui isakdar ne na phone call an ya China foreign minister chuan pahalgams be pui thlak nuwa thil thleng te chu China chuan ngun takin a en zui zel tia soi China chuan imin khan a thian hai tak Pakistan chu athu neina aram himna ven him konga ma alak na te a thlop la tur thu asoya foreign minister China foreign minister Wang Yi chuan pahalgam sa fir fiak be pui thlak ani nuwa New Delhi le Islamabad te chu insum turin angen Pakistan a counterpart isakdar ne na phone call an nei na Wang chuan China chuan fir fiak be pui thlak na hi adem thu asoi ve boka maro chu tiang nuwa thil thleng zel le rampan hi indo hial thleng thei din hmuna nom mek burok thalo tak chu China chuan a vil reng tia soya he thil thleng chungchanga hian in partial investigation nei chu China chuan a thlop ni in a soya China Foreign Ministry chuan he thu chu hi ron tar langani Uanga thu soi hi April ni somni pahnia pahalgam sbula khwaljin beina firfek be pui thlak na mi somnui paruk an thi nuwa India le Pakistan in kara boina zol zel wanga thu soi ni in he poi khoina hi Pakistan laskare taiba thopui the resistance front thilti nge ni ti chu India ngai dana ni a resistance front hen an ti ani thuan puang to a mai ro chu laskare taiban noya pol an ni emo Pakistan thunun helpol noya helpol peng pakhat an ni ero hi chu Pakistan lam hi chuan an phahul viawa ama ero chu India ngai dana ni tlat loi sia India chuan Pakistan sponsor hel laskare taiba noya helpol peng pakhat an ni thu
resistance front te hi chung helpol peng pakhat an ni thu India chuan a soi cham chi a kha buaina chuak le chenara phlak tak kha Pakistan mo phurna ni tin India ruai tu te chuan ha chang an la thial mek India chuan Pakistan la ka hrek na kalpui dan tu rang a puang zel ani kha Indus Water Treaty ti topa kha ba ka khanataria operational land border crossing chhun po khar ni to boka Pakistan chuan helai Indus Water Treaty ti topani nuale India chuan helai lui tui a khar remo chutianga tuya ron sa emo malakna tharakal puyani chuan indona apuang anga an ngai tur thuan soi hial to bokani India airliners tetana a airspace Pakistan in a khar nuwa India po hian harsatna international flight te harsatna engengamo tok chho ve mek tho bokani China chuan Pakistan chu firfiak dono konga amalakna a thlop thu hi chamchia thian hetle engtiklai poa a thopui China hian Pakistan ven himna lama hianin a thlop thu hi tun cholo po alo puang to thina ni Pakistan chu thunai na veng him tur le ram himna lama ma alakna konga China chuan a thlop reng don ani tin China Foreign Minister Wang Yi chuan a soi buaina lian tak ron chuak theile indona hial po ron chuak thei ania chu indona chu buaina chu heram panhi te ta na hlok na tur ani lo ve ve a regional peace le stability siam na tur po ani lo vani helai ram bial muan na le himna siam tur thil ani lova chu wangin ram panhi te hianin sum thayanga ani kongchan veya lai le la ya in tokin tuna hianin borok tha an siam mangai tak zetani ti chu China thu chu ani ve bok Pakistan Deputy Prime Minister ni bok dar hian wang chu firfiak beina chungchanga Pakistan le India inkara buaina omte arhila Islamabad chuan firfiak dona konga malak atum tlatani theito pahma alak mek thu China chu Islamabad chuan a hril ve boka heti lai mek hian India External Affairs Minister ang hi ramdang chuan Foreign Minister an tiang kha hania India chuan External Affairs Minister angin kan kalpui thungani India External Affairs Minister S Jaishankar chuan cholni khan British counterpart British Foreign Minister David Lamia bia pahalgam sa buaina kal chho mek le firfiak beina chungchang te an soi dun Jaishankar chuan social media post firfiak tana zero tolerance poimozia asoi chuak ti tar langa ni engemaw zat kal ta chung khan Jaishankar le Prime Minister Narendra Modi te hian khovel ram hroi tu engemaw zat an kom mana chungzinga chuan US President Donald Trump te France President Emmanuel Macron te Iran President Masoud Pezeshkian te le UK Prime Minister Keir Starmer te po antela khovel ram hroi tu te chuan he poi khweni an dem thu India an torpui thu lungrwal takin thu chuan siam hlomani kha indona a chuak donemo rampan ni inkara buaina lian tak chuaka te inhir ngona chuaka te hianin foreign policy India na kalpuina hian malak na chak tak lo kalpui to thina nia indo a chuak na ya mo chu tiangani phei chuanin India hian lamtang a zon wat hiangai ve bokani chu ram rang ti dan te po ani reng boka pon fo tong India hi non-aligned policy zolbik nei lo policy kalpui thin ani kha puneru hunlaya hi kan policy pakhatania amai ro chu BJP lo sarkar nu Modi hun chawa hianin he non-aligned policy hi vongreng chungsi in abiak that du zong betha thlak du zong chu kalsan angdeu zong hian Modi hunlai hian India chuanin a foreign policy her danglam thret ni te po hian a hriata ma ro chu non-aligned policy kan kalsaneti thu engma chu omlo na chungin ache dana hianin India po hian hanbiak that deuh hi chu anei ve chiang ti ero kan hriat tlan rin om amai ro chu aleido Pakistan China bak hi chuanin India hi thiana an ngai deuh vek ni hian a hriata US du lo chung Russia S-400 India ina alei nu po khanin India chuan US chu ala betha thova US hian helai rambial China ai epna konga India chu rampoi mo takle China ep thei din munading ram lian ani awangin US hian India hi a thlo thaphal bik lem lawani kha an soi fo to thina US in a thian ramten Russia ral thuaman leya a hrek na thin katsa dan hnuaya khanin US chuan malakna local pui to thina Turkey khan Russia S-400 khan laya Turkey chu US khan na takin an hrek phani
amai ro chu India hian Russia S-400 an lei nu khan US kat sa hnuai hrek na tok tur an nia amai ro chu US chuan kha kal pui du tabik lovani chutiang zel chuan India hi chuan ram rang te hi thiana siam thiam veo maya Donald Trump an tarif lian taka kal pui nu khan India pokan bang bik lova kamin nu khan India Prime Minister Narendra Modi ji US a thlok thlain Trump nen rang an soi du na Trump khan US Defense bungrua tamzok leiturin India kha adua chutianga kalpui thayani chuanin tarif sang lutuk po India chuan apumpel thei don ani tuna hianin US Defense bungrua tamzok India chuan leiturin ruah manna siam chhoni in a hriata chuti rualin Russia thian thalani thobok chutiang vel chuani ya he indona India le Pakistan indona lo thleng tak ta se boina lenjok lo thleng ta se tin India chuan a thian ram te hui khom ve mek bokani o video masala makhan kan tar lang to Pakistan chuanin a missile test ul maya India vo khanan India room thaina na hmang ni te pokhan a hriata tuna hian Indian Navy te chuan an platform atangin anin dolong atangin long range precision offensive strike an kalpui theizia an pholang veleta Indian Navy te chuan floating takin missile chirang an kap chuaka hi Pakistan malakna Pakistan ina nuclear manga India avona chanlet na pakhat nianga yani Modi hian India din mun tak hi khovel hriata pholangin India thlop turle akut tuar jok tu akut tuar ma jok tu ani na le anram ven himna atana thei top chu ma an lak angai thu Modi ana soi chu khovel hriata tarlan na lo ni to India mi te thisen hi alo thlonin a luang ral don lovani min beitu te chu leitop thlengin min beitu te chu mual to prat thlengin kan manga kan mananga anchunga hremna kan lek don ani tin Modi chuan rum tak mai in khovel a hriat tir nge ani kha tuna India in missile ka chuale ates hi high precision strike atana siam ni in chumiom je chu a target digle chiang taka kap thei chi missile trafaran mayang chi khani in Indian Navy chuan operational readiness an vongreng chumi vongreng tur chuan drill po an kalpui thu an tar lang bokani Pakistan Railway Minister thu soi hian India atithin rim saumaya Hanif Abbasi ania Kartop Khan Anram nuclear arsenal aron chuan thule India chu an nuclear ral thuam an warhead za som thumbor vel in directin beithayani thule chutianga India vo thu chutarlanania heng kan warhead te hi modelatan mai maya da kan nilo khoilai mun pakhata da that mai hi kan tum lawani India tan ani hei tin India ron voucher maya kan ballistic missile te po hinang mani lam hoi vekin kan dani tin Pakistan Railway Minister Hanif Abbasi chuan soya kha thu India na hriat vela India chu sajak ani bermai India chuan ron chang le ta Abbasi thu sei hian nuclear ral thuam nei rampan hi te inkara boina chuak chu zau zokin aron tel don nianga yania India le Pakistan hian in dona lian tham takin voi thum man nei to Kashmir boina nen phei chuanin voi engemaw zat India hian boina Pakistan nen an lo nei to ni US President Bill Clinton khan Himalayan bial hi khovel mun lo omber ti na lo soi hial ve to re khovel mun lo omber ti na lo soi hial to ani nuclear ral thuam nei rampan hi te akum tlai luana ram ria anin ti boina mun ania hei hi Bill Clinton soi po hi thil diktak te po ni na hriatani Pakistan nuclear doctrine a chuanin full spectrum deterrence tactical nuclear ral thuam mangin lo omna Pakistan tana lo om theile aram himna ti der thong theilaka tactical nuclear man thei tactical nuclear manga chu buena chu ti top thei ani ti khania India ero chu cold start doctrine in he a doctrine ni tranania chu conventional strike athayang anga kalpui phot ti te nuclear ral thuam chu atop khok lawa chuan man lo turani ti te ania he strategy inang lo taka hianin a nuclear doctrine po danglam viobok New Delhi ngai dana chuan mi puinor na sa takara le kar masalama Jammu Kashmir thil thengra phlak takte chutiang thil thlen hu chuan a nuclear deterrence siam that du na te nuclear doctrine han siam that du mai na angchi ngai dan rang porun piang chawa
ka malak na ka helpol chet na wang khan sipai chanlet na ngai turangai ani bok amai ro chu foreign policy expert chen khat chuan heram panni te hi anin dawarin omlo thuan tar lang ve boka tuna hian anin changlet ton ve viau to bok ni te pana hriat ve thomai achan chu tit for tit move mangin India chuan Indus Water Treaty kha ti top ngal ani kha Pakistan diplomat not chuaka Pakistan visa te po an cancel a Pakistan mi India ram hun ranga jin khotonga omte chutiang an visa an ti to purpurup mayani somni pasari khalas de da nge ya chung te chu India chona kalpuya Islamabad chuan a changlet ngala India diplomat te not chuak ve boka India mi Pakistan a jin visa nei te cancel sakngal boka a airspace akhara sanga jago somsari pania simla agreement in biak na framework paimo tak chu Pakistan chuan a ti top ve boka chutiang chuan in changlet ton sia ni bermai Modi thu soi tren khathan analyze hian indona lian takemo malakna lian tak mabaka hian don ni anga ngai thai ani lai hian Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif chuan remna siama du zok ni in tuna rampani te chet velan en hian chuan a hriat thai arin zon thai deuh leka Pakistan chu neutral investigator engpo thopui turina in pe ni in Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif khana soi Pakistan in remna adua nasa takin hei adua ni ti in Pakistan chuan khovel hriata anlan moina turin an au chuak ani bera chutianga inepna indo don nge don lo boina lian jok chuak don nge don lo ti te mi puin an thlir thuplai chuan ni min cholni po khanin avoi thumnan boina achu atanga avoi thumna boina chu nuwa avoi thumnan line of control asila ya puak le a rampani sipai te anin kapton le thathata helai boro khe lum viau mai amaro chu war he declare ani lem lova hi ramria sila han puak deuh thathat hi chu thil thleng tlanglon angai ani ve hrim boka heti lai hen India po film khurviau kan ti to kha India sipai malak na tur chungchanga thuthang om ti dar lo tur le chuntianga borok ti punlun lo tur chuanin India Information Ministry chuan thupek ti chuakin media advisory warning ati chuak ani kha sipai chet velna live broadcasting ti chuak lo turin media mi te Information Ministry chuan a hriat tir nge ani kha kumsang ka jaga somko pakwa Kargil indona le kumsang ni pariata Mumbai be pui thlakna angchi boina chuak angchi te khangai tu chuanin India sipai chet velna le malakna angchi te media a atam thai ang ber phaula nemo live broadcast ati choi hi thil thalo tak te poni in a hriata hi India malakna tur anghong thalo a thlen thei anrino wangin Information Ministry chuan advisory warning anti chuak ani bermai ole tuna tan chuan khati chin khani se kan puang seng hri lo ni phat mai sela India le Pakistan buaina thil thleng thar ber te he channel atang hianin kimchang taka tarlan thina nia tin Russia Ukraine buaina thar te Israel Hamas buaina te tuna US le Iran in nuclear deal nei tur ma an lak le chumia hlo chamani chuan Iran chuan beina lian tak nuclear mun ma beina lian tak tok thai ani na te chutianga thuthar oma piang te he channel a hian ti chua sel kan tum don ani min lo ngai chang zel don nia